ZPM Working President Puke Sap dangan Mizoram Assembly Inthlan pui nei hun tur chuan an party chu barakhaih hran lo tia soi when Zonet 3 huam chung electric veng ZPM Information Office hon na le pathian ne na hlan nei ko ma Zonet 3 a ZPM official candidate Puke Sap danga hian Election Commission of India in Inthlan hunatan November ni sari arwa chungchanga party dangte an chi ai ani mai theya Inthlan hun hian ZPM chu barakhaih hran lawa hei aya nai hi ni se an la du zong ni na soi Puke Sap danga chuan an party chu Inthlan ma chhon tur anin buat sei madeu awangin nui so lo hlo to ma se an ring phak ho lovin remruat tu fel takin rem arwat aniang ti an ringa lom takin an pom ti soi Zonet 3 a king pui tur te chu mi thatak an ni te Puke Sap danga chuan a soya MNF candidate chu bial to MLA ni lai mi fel tak nung sang tha hoi hom ne lom takania Congress candidate po minister thil ti theitak ni chunga kumsom chung lo enkol to tu ani ti soyin bialtan an sul hnu te chuan tak zeta bial van nei tak ani ti soya ZPM chuan ei ruk na la ka filim in tiamin party sarkar ni local phung thar mi pui sarkar an au puya an ma mi te sul hnu thatak chuan chunzom theina an mi pui de chu ZPM vote theu torin a so mani Income Electric Veng ZPM Unit President Puvanlal Duan akai shwai ani